Ram leh hnam tana nunna lo inpe fa fanu fapa an neih te hi kan upat em em a maw? Hei an chungah hian kan an nu leh an pa chungah pawh kan lawm tak zet a ni. Chuti rual rualin ram leh hnam tana fanu fapa min hrinsak hi kan lawm. Heng hi kan Chin history a kan theihnghilh tawh loh tur a ni a, kan Chin history ah he nunna chan te mah thil zawng zawng leh kut ke tling tawh lo te zawng zawng hi kan theihnghilh loh tur leh he an nunna an channa leh an thisen vang hianin hnehna pawh hi kan hmu hrim hrim dawn a, lusun te chhungte hnenah pawh Lalpa in malsawmna pein thlamuanna pe rawh se tih hi kan tawngtai sakna a ni. Amen. Thlamual kan kal dawn a ni tun hi ram leh hnam tana nunna hlu tak hlan tu te thlanmual kan kal dawn a tah hianin engzat nge awm tih te kha ih record na te kan rawn nei dawn a ni. Awle Zofa chuan a thiltute in zavaiin chibai ule hei vawiin ah hianin ih Victoria kan thleng a hetah hianin martar te thlan mual tam tak a awm a ni Military Council sipai do a ram leh hnam mipui zalenna atana martar tam tak te an awm a heng tiang thilah hianin vawiin ni ah hianin heti lama CNF CNA hruaitu pakhat. Sangkhat zakua 88 CNA, CNF din tir atanga vawiin ni thlenga thahnem ngai taka rammu a zalenna lo sual a, hei vawiin ni thlenga lo awm hei ka pi nen kan inhmu a, ka pi hi a hmel kan ti lang lo anga thlir tute kha min lo hriat sak min lo hriat thiam sak ula an tan te engemaw chinah tih tur te a pawimawh thin avangin a hmel chu kan ti lang dawn lo a ni. An awmna a den a maw ram chhum ram chhunga awm te an ni a awle pi ka inhmuh a ka lawm khawp mai. Awle kei pawh ka lawm. Aw chuanin hei ah tunah hianin online atang te hmun hrang hrang atang te ih mite hianin ah CNFCNA hi sawl sipai nen an thawk tlang a ni tih ang zawng te emaw ah nangmahni ah hian thlak tum u leh nau in lungrual loh na thlen a tih keh tum ang te tibuai tum ang te tam tak kha ah a lo puang thin a khang tiang ho khanin ram pawn atang khanin chung tiang karah keini thalai lam ih mizo fate thalai te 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 hianin thil awmzia hi ah an lo hre lo thin a ni chu chu thutak emaw te an lo ti leh thin a tunah hianin hei martar te thlanmual kan han thlen chinah hian a tam em em mai ta a ni chutah chuanin martar te hi CFCNA hianin engzat chiah nge vawiin ni thleng a indona a martar te in neih tih ang te eng emaw ah min chhan theih ang tawk kha min chhan sak thei ngem? Aw awle 1988 atangin maw sual sipai hi kan min awp hi kan duh lo tia lo tang kha kan nia chuta tangin a tun Spring Revolution nen a tun thlengah hianin 200 chuang 300 dawn velin martyr an an ni ta nih chu. Aw e khai a ropui rualin a lungchhiat thlak khawp mai. Chuanin helaia thlanmuala phum lo ang te mahni khaw lama hawnpui ang te an awm ve thin tho em? Aw thenkhat chu a chhungte khanin eng pawh ni sela keimahni khuaah Eng pawh ni sela invui sela tia maw loh theih loh a dil te an awm chung te pawh an khua a vui te an awm. Tunah pawh hianin kan inkahna ah ruang kan la lak theih loh te an la awm. Aww um um um. Pawi hle mai. Chuti rualin ah CNFCNA in hmalakna a ropui tak zet a ni. Hetiang hi history i thi thei lo la awm leh tur thlang thar te pawhin a thu dik an rawn hriat zel tur thil a ni a. A takah a takin hna in thawk a. Chuanin martar te tanah hianin martar in neih hian engtin nge in sawngbawl dan tlangpui min hrilh thei em? Martar kan neih hianin hmasa ber an rawn thlen hianin maw gate atangin ah an rawn luhpui a tah chuanin sipai danin kan lo hmuak a maw chuanin ah biak inchhungah luhpui a ah tawngtaina te Kristian dana tawngtai dan neih hnuin chuanin martyr sipai danin ai. Salute pekna a awm a, chumi hnu chuanin thlanmualah ah dah a nia, thlanmualah pawh chuanin sipai dana invui a ni. Aww e e e. Awle ih. Ti hian a hnuai lamah hian kan chhuk thla dawn a ni. A hnuai lamah pawh sawn thlanmual awm teuh. Chuanin i hriat theih chinah eng nge tui lai rap kan ti dawn a mi ram leh hnam tan taksa peng hlan ang te CNFCNA ah hian mi eng zat vel nge awm tawh ang. A an tam. Aw. Ai ke nei tawh lo maw kut nei lo beng chhet mit Khang zawng zawng hi an tam za lai an awm tawh. Nunna martyrs an awm rual rual hianin hei taksa peng thleng tling tawh lo khan tam za lai kan nei tawh. Aw, leinat awm hle mai a inpekna a ropui ka ti. Chuanin. Ih heti hian a hnuaiah hian han chhuk chhunzawm leh a tawh a lo awm zel a hei ih thlanmual a tam em em mai a. Tunah hian maw tun te hi kan inbei nasa a kan inbei nasa a martyr si an tam kan thlan hmun pawh hian min daih tawh lo nih chu hmun pawh hi kan koh zel a ti hianin martyr an tam tawh rilru hian a duh khawp mai. A ni ngawt ang. Chuanin CNFCNA pasal tha te pawh an huaisen ka ti. Hetia nunna thapa thih chilh ngam a tam tak an thiante, an hruaitute boral hnuah pawh rilru dawng miah loh, beiseina tlachham miah loh, beidawng miah loh a chak leh zual zawka ram leh hnam tana inpiakna thinlung an rawn nei lian chho zel a, huai taka ral an han do chho zel thei te pawh hi a ropui ka ti. Ni, an rilru a puitling a maw? Ram leh hnam tana kan inpek chu a zawh thlengin, hnehna kan hmuh thlengin tih kha a ni. An huaisen ral pawh hi an hneh thiam pawh an thiam, indo dan pawh an thiam zel, an huaisen, an rilru hian inhnehna tam tak a la a nih chu a lakpui. Chuanin engtin nge lusun chhungte hnenah te engtin maw helai tangin thuchah duh te sawi duh te nei em? An lusun chhungte an lo thlir ve ngei ka ring a. Ni, helai hi kan martyr hmun a nia maw? Mihring hi nunna pakhat chauh kan nei a, an nunna pakhat chauh hi ram leh hnam tana an pe a, an chhungte tanah pawh tunlai kan ram dinhmunah ram leh hnam tana nunna lo inpe fa fanu fapa an neih te hi hei Kan upat em em a maw? Hei an chungah hian kan an nu leh an pa chungah pawh kan lawm tak zet a ni. Chuti rual rualin ram leh hnam tana fanu fapa min hrinsak hi kan lawm. Heng hi kan chin history a kan theihnghilh tawh loh tur a ni a. Kan chin history ah he nunna chan te martyr zawng zawng leh kut ke Tling tawh lo te zawng zawng hi kan theihnghilh loh tur leh he an nunna an channa leh an thisen vang hianin hnehna pawh hi kan hmu hrim hrim dawn a, lusun te chhungte hnenah pawh Lalpa in malsawmna pein thlamuanna pe rawh se tih hi kan tawngtai sakna a ni. Amen. Chuanin i zawhna pakhat leh hei mipui sipai hianin camp pui headquarter khan lo nei ta teuh mai a ni kan tlangmi chin hill ah pawh hianin council lam hian jack fighter in tumah hi an headquarter hi a bawm ngai miah lo a chu chu bawm rawh se tihna lam ni lovin he thilah hianin C_N_F_C_N_A headquarter hi military council lam hianin an rawn bawm fo ni hian kan hria a chu chu. Tum engzat nge an bawm tawh cheu chuan nunna chan te hi in lo awm thin em tih ten lai kha. A tam 2023 ah January ni sawmah khanin hetah headquarter kha a bawm a maw? Aw, Siena Camp hi an rawn bawm tawh a niang. A ring hle mai. Oi, Sawmthianga bawm an thlak aw. India ram lamah India ram lamah bawm an leh lo lo. Vawi nga vel vawi nga bawm a rawn thlak e, vawi khat phei chu hetah India ram chhungah bawm a rawn tla a ni. A hlauhawm dem dem khawp mai hei. A khu helai hian aw helai a khulai an civil land ah hian a thlak a a hmasa lam kha sawtah aw saw lai saw lama liam ah sawn a thlak a. Aw chuan drone emaw kan tia ni fighter zawk a lo ni a thawk pawh kan lo hmu reng a drone ah kan lo ngai mai mai a tichuanin aw khu lai khuan a rawn thlak leh a aw aw khu lai khuan a rawn bawm a khu lai kan zoom ang aw khu khu lai khuan a rawn bawm a a bawm hlim a umm khawpui ri khawpui emaw kan tia a ring kher mai tichuanin a bul chiah khuan a bul chiah khuan a thlak leh nghal a. Aw panga in min kalsan a nih chu. Aw pasal tha panga in chan a. Hei hmeichhia pahnih leh pasal tha pathum maw. Aw pawi hle mai. Chu chu ania kan boruak chu chuanin hetia kan indo naah hianin an sual sipai lam an tuar deuh deuh leh jet fighter hian min bawm deuh deuh a maw kha kha dinhmun a ni. Chuanin tunah. Kan ram chhungah hianin hei hel ti mai ang maw tam tak kan awm a, midang headquarter hi an la bawm ngai lo. Keimahni CNA headquarter chauh hi an rawn bawm na hi a nia. Nia, lungchhiat thlak tak zet chu ti rualin Hetiria Council te nena vawiin ni thleng a, nangmahni ram leh hnam mipui zalenna atana in inpekna leh ih eng nge in ke penna inchungah pawh headquarter an bawm lai khan in awm vek awm sia inchungah pawh thleng vek thei kha a lo nia chutiang kara huaisen taka helaia round chhunga in han naute in sipai te in han chenchilh tlat ngam a te pawh hi a ropui puitling in entawn tlak kan ti khawp mai. Kan lawm e a ni. Kan fate ina nunna pe an awm laia keinina danga nuam chen vela khaw dang danga nuama awm tur hi chu kan ngaihtuah pha lo a maw? Hetah chuanin thih ah thih nunah nun tia ah inpe kha kan nih vangin tihianin kan fate kan awm chilh, kan thlanmual pawh helai pawh an an khawvel an mutna hmun a nia. Ah hei pawh hi kalsan theih chi kha ni tawh lo maw? Chu chu kan dinhmun chu ni. Ah ale khati zawng kha vawiin nia kan record theih te lo ni se helai hi martar te thlan a ni a hetah C_N_F C_N_A camp Victoria lamah te in lo kal a in lo thleng a nih chuanin martar te thlan hi rawn tlawh ve ngei turin ih helai tangin ka rawn sawm ve hlawm cheu a ni thirtute kha. A ni leh in zavaiin ti hian video kan duh tawk leh phawt a niang chu kan lawm e. Saw lai saw CNA tin rang kual a ni a khu thei tak tak mai le umm. Hetah hianin keini pawh kan hawng tawh dawn a Victoria camp atangin. Damlo kan phur a hetah hianin ih falam in do na a hliam lawm a nia chuanin hetah nurse te an ni a hetah kan drive ang chuanin hei kan haw tawh dawn a ni tikhanin awm hmun atang khan in lo thlir ve ang a an lo zin anga in lo tawh ve thin dawn nia. Tlang ram ve lutuk maw.